si pui kho chan pasal tha soi moya then som ni palina ziak tu chantea mathiwa pa pasal tha ro pho chuan chunga kaini lampo kan mi le sa te khan in chi anila tu thuan bar zo rualin kan chuale mai tul don sia tlangwal te po khan tu thuan kha lo buat sai zung te se tin ro chuan neya lera chuan kan mi le sa te chu kan in chian kim viau to e tu ma tlu kanom lova liam te nawe ro chu kan nei ve nin nian ome tialo nui varin chuti lai chuan lalin sir lama siam hranga silai chu apuak toi tak maya le ka puyom te chu an hoi rang hle mai siam hranga silai ko dot khuwang wang le abul mai vok pum lian tok mai lo tlungu chuan muwa thangwunga chuan nui sukin khai a na chang i thathin mangea kan shokre nga hil rei to maya lo tin siam hranga chuan titeu ipu azung tengu tin tlangwal ho nen chuan phur zet hian an chezui ta sanga bi ka chuan betlo ho in faisan on pe khom chu lo ching fel bokin lalfanu ta chin ngai chang reng chunga chen ni boka an man ho tlang hle mai relo te chunga vok pum khat lek chu pu azovin an so ngor zui hlata arim chuan an hnara veratlangin an pumru to zia chu an threchuak uar mai tuk chuan an pe fel chuan an bar zungin an rop tlang boka an ma chuan hai chim hem hi ani hot maya vok thau muimom mak chu han ke seki vanin atuyan han kha chil zui zet zong mithi te chu an va hlep chiang em puar takan ei nu chuan tlangwal te chon cho chu han fun lein anin pe khat chu ni ta soya chuan lalwan lunga bekpong lunga atap chala thuzum du chuan enin hele lalpa kan thu hi tutlinga ngain in laka zangena kan lan tirania nangpo ithutia mai ding heta niang chu han tin lalwan lunga po chuna daran chin u ka ekhai pasal tha tuna chuan in lam hwe hriam lek thei kan ni lo zia chu amutu le a hrechiang ber tuin ni lom le chu lo renga mi pafa kan trong towa kan trong chu kan hlen nge turani ma se hei keini khuwa chu heti mai hi kan nia hriam choi tur kan om lova a hriam choi tur a po kan nei chuang hek lo chu wangin in hena phungbom somin dowan hial kan lo kai ni point tukum chamin chon lo ram turin ka nge na cheu an ti tham chuwa ka thangwunga chon lainat mel zeta lo enin kapa chuan tukum cha chon hau lawang cheu tina lo chang vata chuta pasal tharo pho chuan tirole nauteu ikal tongu chukzo kal tur kan ni boka khothim main sai sari chua chu thlen nge itum tengu lalpa kan kalmai nge hantin lalnu pa te po chuan ani leu dam takin ule tia ti deuh da chuan leika pui tangin si pui pasal tha le tlangwal te vazui lui lama liam ngua te chu an thli renga ngai tu na thumun pu ma ni se eng man soilo ngoi rengin lalin re rui maya chuan an lut du na upa te po ngoi reng chuan ron lut ve trakin an maba ko zia le an malam thim zia chu an hrechiang hle mai sia chu betlu khuwa chu engtin tak om zelang mole soyaten betlun chua sana tanga ni na chanu hera chuan an lam kaltir siam hranga le lera chuan khuan lut towa ipte pui phelak hlak chuan lalin panding ngalin laltua le chevela chuan valupa chuna hovin telai le tlangwal ho chu an lo bialat lata valupa zamuang ero chu engala ti theilo to kapo dar tuam khor hla chuan athu pei ngor chawani chuti lain lalina thung chuan lalle upa te an pasal tha le tlangwal te chin an thehar talutuk chu an ngai thazan to lawani soiri lo ma se kon ngolam chu an thlek sek to maya
Ming chuan zu chuan in chop ve bok ma se khon pe rampon meu lo ani chuti laya pon lama tlangwal ho thom haka chuan arang takin an dak chuaka upalal awa chuan sole lalpa kan pasal tha te lam kal tiran ni nge ka be se siam sanga le ler ten ron pen hlak mai han ti chuan lal chuan moi hoi po don zolo ding chuak hluain lalin panaron kalme te chu alo thlir ve vunga chanchin hriat chak le hupur boxi chuan alai de urut mai siam sanga le lera chu lupo dil khomoi lem lo chuan aron lut tlanga han thohal halin uparum thanga chuan lera engen chin intuma fuem lo tinghal vatin tlang au chuan fen thirin tu lo pe boka tui chun khiat dun kholin lera chuan lalpa lalfanu le dar pui chu him takin kan chan chuaka kan melma te po kan chimi thake tuna hian lalfanu tele ipasal tha ten khuan ron pan meka nitlak ma chuan khuwa hi aron lut manin karing han ti chuan mu thein chong chunga le lalpa mel chu alo danglam ngala chuta lal chuan o ka pasal tha le katlangwal te hi chu katan hian trong chan tlak in vani tak em han ti wangin upa chong chunga lam chuan hoya kan tlangwal te so chin hrila tulani tlangau pa thler tina ka pasal tha le tlangwal te chin hi va au puila amuak turin lalmual pan khom tur han tiang che ti in a mel chu lom na le phul nai na khata leika puya chuan va chuang chuakin katlangwal te u in thian te chuan ne nan changta e ka fanu le dar pui po an chan chuak boka tuna hian kholam panin aron kalme kani han ti zet chu chulai om tlangwal ho lom lutuk chu an au chel chul maya changlo tumroi roi tok la bolo te lai phur pheng chuan ring leng long hian lalpa se huanga vakal mai kana pe setui hangin kan tlangwal tengal tha hi hanzu te se han tilu lungin an lal chu om ve reng ti reng angai tu to lo ma se lal fing le fel ami te ne na in po le in ngai na he za deng lal hian chu thil chu alom zong tak mai lo nia ka se pachal ti lo chu in du va hling teu nang ni ka tlangwal ten in huam phot chuan ran lu po kan kim nge yang chu le han ti in valupa chuna chuan nia vakal va teu zanrei main in lo in thlung fel nge turani tinan nui vura chuti lai chuan tlang au thom hria piang te chu lalmuala lo tlan khomin nula te chu ar ke ziak nen an lompa te hmuak tur chuan an lo chuak ve boka si pui khua mani loka ralin an hual vel kha an ni talawemati mai turani upalal awa chuan nu nau ho pung kho mek te hna chuan an thu hriat chu alo soi chonga lalina chuan lungmuang zet thian lalle upadang te chu hlim takin zun khon theita ma se lalnu le dar puinu zong anom hle theilawa uite voi khuman soyang mai hian an phi cheng toni bere fawang tlai ni chu kola liam don ruai toin tlang tin le mual tin mai chu alang no ngul maya chuti lai chuan si pui kho pasal tha le tlangwal te chuan kot chuaron thlengin pasal tha ro pho chuan khaile helai hian thlifim dongin han cholila meizuk ten siam tengu chol po hala lom le kan lalfanu te thian dun po kha dim te khan ngatula han tilar larin tlangwal ho chuan lalfanu te chu dim te angatin an thu than dai ta lian vunga chuan an pia dewa tanga khochung chuan thlir vungin lalina tanga lalpa ho nge maya ko chuan pan me chu muta tlan let vatin thilom dan chu an soya pasal tharo pho chuan chu zong athalamani chu soya nangin bo hlan cham to le kan lalfanu te thian dun po kha hlanga chuang leula kholu vat hi athazok nga ye
han tin tlangwal ho po chuan phur zetin an silai theu chuan so ta cha ta anin peifel chuan soya chuan lungdo chuan rapang el olin silai chu vanlam hoi chuan an lek koa zanine thainu kha ne zeimang si la moe thing si re chol noya khan thanglung nau bang ka tra ti re tin silai chuan met puak zui dura chuta le si pui valrul ho chuan anan chon zui zet zong anom na vel chu ang hin hian ang hing dur thei hialani silai zen khu chu azam chuai maya pasal tharo pho chuan khaile naute u kholami panang u ati lai chuan lalle upa te chu anron lang ve ta an hnunga chuan tlangwal tle chu valupa chuna ho chuan lo ding bokin chungmi te hnunga chuan si pui nu nau te chu anron in pango zial phei mup hi ani ber maya an lalfanu te thian dun le an pasal tha huai sen te chu an va hmudu kher em lalza thang vunga chuan o han thian hrukin ka pasal tha le ka tlangwal huai sen ka tong chan te u ne na nen ka khuwa hi ron lu te u in lal ni reng avanuam em tina kut chu an phar deuh duwa lalfanu lam zoli le dar pui chu tlangwal te chuan ngatin an nu le pa te kianga chuan trap chungin an tlan pheita lalza thang vunga meu po ain sum theilawani olai deuh ru chuan ka fa te u in tha mo tin lam zoli chu lo kwa akianga upa chong vunga po chuan dar pui chu lo kwa ve chatin arum hok mai chuda lal chu in thing harin chemi inu kianga khan lo to le ka pasal tha le tlangwal te u kho chung hi dai lu tila ka in lam hi ipan phot mai tengu nunau te po kha tu ma bang lovin lalmual pan vek turani voin ni hi kantani chin chiat lak le ne na ni hi han ti dapin pasal tharo pho chuan anau te ho hna chuan tiru ikalang ule tin lalmual lam pan chuan anin zui tangua ngo maya limna le lomna thom thang rikara chuan puan hmorami tuilo shu fap te mani fa te zonga lo van ruai tok po an bang bik lo chungmi te chuan an fa te chin han hria in ralkuta zingvan zol an kai ti anan hriat meu chuan limna le lomna kara lungai na mit tuya luanganga nula then khatte chuan lalchar lam melin mit tuyan shu fap nge yang le tuna chuan an lompa te an telve ta silo hei hi indona ra chua chuni naktu ka kan nun na ta na voina nun hlan te hi an va hlu em lalle upa te chuan ma hruain lalfanu le dar pui te chuan an zuya ti chuan anol pui chuan khuwa chuan lu tamup mai tlangwal ho la chuan akha tokin silai chu awan vor zong chuan an kap ul reng maya an tan chuan chuni chu ne na ni tlat sia reilo tea lalmual chu thleng chawin darpui da thian dun chu lalnu le darpui nu chuan in chung lama an lu pui ngala lalle upa te chu le ka puya han ding peu alin mi pui ho samur murpo an re ta duak mai chuta lal chuan ka pasal tha te kha helama lo chuang kai te u in chin kim chang takin han soi ula tlang te le hai tlang la ka in chet dan te betulama in va chet dan te kim chang takin han soi te u han tin pasal tha ro pho ho chuan soi te thian ho chu le ka pui lama an chuang kai ta mi pui te chu an pasal tha te o ka ngai changin an re ngal du mai indona wanga nun chan chung te ro chu anin pet fan reng maya nula then khat po nunglam le lam bi chuan an ding kun ngar boka upa ten som tha nia po voi khat lungai om chok an lo ti chu atakin an tong ta tlang te le hai tlang ho ne na anin nuai dan chu luidung lam kal ai oin lian vunga chuan an soi masa tlang dung laman che dan chu pasal tharo pho le lalfa pa chuan soi bokin ne tu mani se an mai uang bi khau lova
achan chu an mi le sa ten him vek big si lo chu mai ni lovin liam tur la anom ve nual maya ne tu nia an lom na ai ma in an mi le sa an tlang wal huai senten an tan nun an hlan na chuan an thin lunga khoi zo ka chuta betulaman zui dan chu soimoe chuan an soita sai sari chua in noi na rap thlak tak le lalfanu le dar puyan chan chu dan anan rezet chu mi puite chuan an pasal tha te chu an ngai sang thar hle maya lalmeu po a pasal tha te che dan chuan alunga ti oi hle ni turani ka hau hian an pasal tha te thu soile chevel chu alo thira chuta soe chuan lallam chuan hoin betu khuwa kan nuai dan le an laka thu kan thun dan te chu kan hau tu pa hian han soi se thange tin pasal tha ro pho chu an mela ro pho po phur zet chu no pen chuakin betu khuan tuk zal dan zong te an pasal tha le tlangwal te za ngai na wanga khuan ram ta lo thu le an lalfa palun lak dan te betu lallaka an thuro lum dan zong te an soi chuan chu thu zet chuan lal le upa te lunga vati oi chiang tak em mi puilam pho chuan an vela an tana nok sak em an pasal tha le tlangwal ten an hne ta chu an lo min an hlim hle maya tuna zong lungmuang in an leng thei to don ani sia chumi hnu chuan lalza thang vunga churon pen ma hretin a mela chuan lom lu ta wanga lung chemel a chiar theya awo chuan thian hru kin ka khuale tuidu tak teu tuna zong kan pasal tha le tlangwal huai sen te zara muangin kan leng thei don ta chu mai ni lovin ka fanu le kan khual thang nu la mel tha ral ku ta oma du tha la sathi nuan nu mai tur po chan chuenan om ta heng zong hi kan zawa ya kan tho ho na rani tuna zong muangin bu kan seng thei don ta tin kan dam ko chuana na anun hlan tu te hi kan hrenga an kalsan ta kan chung te kha lomang ang reng su ke hin lal kani chung chuan chamle mi zem zen trom ngai ni nom don lo ti hria ula katlangwal huai central na tan silai fung khat theu in dong bokang tin naktu ka fanu te thla hual na ni pa in kan hne na ni hi kan lo manga ran lu kan kim nge yang chule tia telai telam chuan hoin telai teu hian sial pon thlung to tu ma ram kal lovin kan hne na ni hi kan lo mang chu an ti chuan lalmual mi pui hlim thom chu a phone hian a phone dul ani ber maya siam sang apo azuang sang kher mai upa chong vunga chuan chutini chuan kan lal chu sepatuai le vok pain kalo do venge kan tlangwal te khan lo hling mai teu an ti zui vele ngat phei zong aso hian an so bul ani bere chuta lalpo han nui su ngin akut chuan phar chuaka khaile tuna chuan zanri han bar phot maila zanlama valu pa le pasal tha te khan karorel minon trom pui don nia kan valu pa zamuang ai ro I phut lo mai tengu han ti dam duain pasal tha chunga chu aron pen chuaka khaile kan ralak sum le ral thuam te kha lal sum hun lama hian ikeu kho mangule han ti langin ralak thil le ral thuam anan the kho meu chu lalle upa te po an hoi ka hau maya tuna zet zong atu khotan ma zuam oman ni to hau lawani zanlama chuan soete thian ho chuan zolbu kai main liam tuar te chu an tlo kual thuaka valupa zamuang apo ponpui ngeng chuan vaibela lo pak hlat thei towa azak do tiang nen phei chuan chuat dunga veive tur toni thi sena lo nem deuh ti lawa chuan a hliam chu hanmut pui tham ani lova ma se alasil ongrei deuh don ani an wathang na chin te chuan soi thuakin to ka tein lama chuan an liam thale ngala to ka zong a hliam chuan a hnuk hlat viau ma se adaru sop tlat maya ngai o le thengem ti chu ngai tu tham takani
bol pu lo lu ta ka chuan soi ta ho po chuan zolbu kan pan ve ta lian vunga chuan kan bol pu hi zong thoila ka thiamin adam doi siam tereng mai hi kan ngei thina ma se afanu do sang i so zong anau tram tleite so nau hnek nuang mai hian afual pur maya han ti deuh zekin an nui kak hloma chunga la chuan nangla hi ainga molai zep te lo hian i pau thei hlol lovem ni pola saila chu ipum pela zengani si lova alo ti khau chuan an nui tha hloma zolbu kan an thleng chu thoma lo tha in siam sang le deng lian chu ti khai pan ni ti hriat zet hian an rol lo lian dun hle maya thudang reng leng lo lalmuala pasal tha te soiba kha soin an lo phul hlut hloma siam sang le deng lian rol lo lian viau po hi an dem om lo ve milun khain silai hial an man ve tlat maya thangvunga po han kiai sukin chu kan pasal tha te rol chu avalian deuh vele an ti kan pot chat mai long mo tin zolbuk bo bel chon bo liam ve ta thova an pasal tha te ho melan mu chu zolbuk pore zui thap mai valupa chuna chuan kha kan pasal tha te chu in lo walang har ve mole lo tin soya chuan nia kan valupa le kan hliam tur te kan an tlo koi lom le tia lo chan chuan no la chuan to ka chu lo thu soi bum lo mo han ti zawin tlang wal ho chun nui dara chunga chuan nia alo thut soi tlui tak khamole lo ti ve lukin valupa chuna chuan thu tak deuh zok hian telai kan lalpa sial chuin va hling mo tian zotin telai chuan keisi pui tlang wal telai hian selin thelo ka nei lo ve dulai sial le van kal sial po tongila ka hling kop thei mai o masin le lo ti langin te bonga chuan khoi mo imong khan hlimte seki thalang ruwa kinania karin lo tin chu zan zet zong si pui zolbuk thom chu awathak her em valupa chuna po han nui huin kan telai te mai thin hi kha naktu zinga kanu pachong vunga te sial hlin le ngai dona telai le hnola bok khan lo kut ken le mai teu bi ka le te bonga ten vokin lo kut ken anga ler le midang ten changel hna lo la ula sepan hi pu tur kan nia tu ma khan kan che ti thlai lo turani khoi nge lalin lam chuan loi ve phot mai ngu miang tian thori vei tuarin soite ho po vai bela mailing han chuang de vatin bo bel chu an bo liam ve ta lalin an thleng chho chu lale upa te ba ka pasal tharo pho te chu an lo thu wang towa tlang au po zukhon tur boi puin tuimun lama chuan alo pheve sek boka lalfanu lam zoli chuan tap mei enga samlo thar dalin an valu pahova lian vunga te lo lut chu alo mit sir rala lian vunga po han kiai sukin kha lalfanu zanria ten bar pur mo anti veing hiala lam zoli chuan lo nui sakin o kan pure nang ni zok tia lo chan chuan lian vunga chuan a keini lampo kan pure alo ti lai deuh ru ta upalal awa chuan kha kan pasal tha te kha helama hian ron thu teu ati ta ka chuan anin zui pheita nak loma chuta lal chuan nie ka pasal tha teu lo hnai teu ai nga ten ti duk mai ni nelom tak chuan lo ti in valupa chuna lam chuan hoya zolbuk lama kan tlang wal ten loi thaim naktu kan chin tura na te iron rel felang chumo han ti in valupa chuna chuan an ruam man na chu lalle upa te bula chuan an soi chara upapa zona chuan kan tlang wal ram mulo ho te hi an ngal tha te hi a ha long mo lo ti chuarin uparum thanga chuan hala love hetiang ni khuwa kut fai pu kom mi ne love
kan valu parem ruat na kha atha ka ti zong takani lo ti vatin lalpo chuan nia uparu ma thu kha digani tin vai bel chu an pakpar chuaya heile ral thuam heizat iron mana khuanun benglo chungong sela inzara tu khotan ma zuam kan ni talove engtin nge heng ral thuam tei kan ti don tin pasal tha te chu an mel kuala soyate thian hola chuan pasal tha ro pholam chuan hoi thap maya chuta upachong vunga chuan kha pasal tha inaute he ni zain ngai dewani hi lo ti varin pasal tha ro pho po chuan mongan hung rem shuta ke hi min pape ngot zela tha thot le berkani o masin ma se ka kowat lak ta ga chuan lalpa tiang hian rotna kan siamange I pasal tha te ngai dana niem ka shelova han ti masate te in hei lalpa kan tuma fuwa hei zat silai kan kolta chu nia engemaw thula kan tlangwal te chet lak ol samjok nan zolbu ka engemaw zat hida ni sela tin hei kan pasal tha te hnung zui tu tan hian kan tlangwal then khat thangbi ka lera telai le nola te hi antling tak zeta to ka po hi a huai sen khop mai ma se ani chuan silai choi tura neya chuti rualin midang te ro hi chu silai choi turan nei lo wang hian ani turang hi anlani phak lo dewa ka ngaya tlangwal dang te tan thik thualak mi po nin ka hrelo ti chuan alabang chu kan mi thi te ral nan ni sela chuta chuang bang alo mani chuan kan lalin hi lo moi phot mai se a thalong mo han ti deu duain lal chu lo bunghut nguta ekhai ka pasal thadang te kha engei ngai dan han soi teu tinan thledeu buka andan pa ngai te bokin chunga chuan lalpa kan ho tu pa thu kha kan pom tlang ani hi lo ti sam e tin lal chuan kanu pa te kha an ti le chuan upapa zona chuan ner deuh nu chung hian ani chuan lalpa kan tlangwal te rala ka che theu zinga vo bi kan nei don ti na ni mo midang point ralun khain silai pon man ve tho lovem ni an ni kan tlangwal tuai tir te kha pasal tha chein kan che ni hot dona lo ti khavin lalin chung chu re zui thiap maya chuta upachong vunga chona o han thian hrukin lalpa kan tlangwal te hi an huai senin anin pe em theva atua ma hi keini lo sil le lo hnual suat turan om love an khualen mi te tan thi ngam lupu thiau an nia ma se chung ho zinga chuan kan pasal tha te mit la le lungdum zual deuh an lo omani chuan pasal tha te thu kha kei ka pome nakin zela tan po kan tlangwal te tan in elna thiang hlim kan buat sai ni maya lo ti vele charin uparu ma chuan keipo darpui pa thu kha ka pom zong takani tin lo tuin hi ve a upalal awa chu tong to lo ma se darpui lam hoi chuan an buwei ngata chuta valupa chuna chuan lalpa remiti chuan ati mek lai chuan lal chuan lo pot chatin ekhai in thlashung hau lo khan an soi teu a lo ti vata valupa chuna chuan kan pasal thaina soilan tak tlangwal te hi nungchang thua te tlongai le ayu paza thua te van tlang khu man nin ka hria ralaka ni se pasal tha te hnungan dol zo ema silai choi tur nei pheise an ni aya pasal tha te hnung dol zo tur chuang hi an omin ka hrelo lo ti ve in lal chuan chutiang chuani ti mayang o kan pasal tha te thuang khan kan tinga naktu ka ruai the huna silai chu kan hlan don nia a chan te engkim kan pasal tha ro pho hian soyanga tiang hian ti tengu ka pasal tha hi chuan katana tha le zunga seng hnemin a hun tha zong a vui liama hei pasal tha kan nei bel le ni dona
nang zong karo rel hi abikimin min trom to la uparo pho ni tong che nang tluka phu hi anom chuang lo ve han ti da in ama vek chuan naktuk lampo uparo pho ni chungin kan thil ti te hi isoi fia don nia an ti chuan aro pho chuan in thlashung zet hian lalpa keite lul hian lalbeng hong thu hla ka nei lawania baka ipasal tha te hnung zui hi kalung oi tok e mani tialo phadeu dain upachong vunga chuan ekhai iphu zia te chu tlang hria ta lom le lo ti ve bokin lal chuan tuna tang chuan uparo phoi ni tong tlang pa zu khan sem ta chemo kan pasal tha te chol hi a halu tu ka nge uparo pholom na poni pa fo manga tian nui zui vurin tlang au po rang tak chuan an phezui vata pasal tharo pho tan po han ti vak ngai nom hek lo le in ti tlat chuan niang miang a lo ti ban ve chala chuta lal chuan silai chu valupa chuna ho khan in lo ching fel mai don nia tin bi ga tau khan eng ma shelok su se naktuk lama hril hriat chau turani tinan nui vura soite ho chuan a minglek chuan zu chuan khon vein uparu ma chuan lalpa kan thu danga talangin hei bu seng tulin min nang chho don chu nia engtin nge ni don lusun chung te kan nei nual baka liam tur po kanom nual mai sia ro kan nei deuh chu tulang a lo ti chuan lal chuan aningot tak mai zamuang ala chu abok sopani sia chuna phur hi arit hle don ani engpo ni se pasal tha ten ro ron nei ula lalbeng ron thlen rang don nia kumin zong azaw tin in lo minemo nula tlangwal ten bu min hasa piang in lore mo ngai don ani hi bu chek dan tur thleng point ro lo nei teu an ti chuan chuna chuan olel pa lo ti in silai chu an boi pui zui ngal mola lalle upa te ro chu zukhon pa ti ko chang soi zuin an rimam mamaya valupa chuna ho chuan soyete chu silai pu bor lu chungin zolbuk lampan chuan an chuak ta atuka chuan zinga lalle upa te chuan indona wanganun chan ta te chu ralin khuan fanga pavalai ho chuan lalmuala sialo keu thungin tlangwal ho po voknen an rilai lai maya naupang ho saping in chula chuan lo bor tuawin nula ho chuan thei angin tuyan lo choi boka tuk chuanei ma har so man nge tumin an phevat vatloma ran pui pu chung chu alo rei ve bok nen an phesung sung mai tuk chuanei hun vela chuan in pei felin har chu pathloi ho chuan an vil zui don ani hetia tongkama pathloi rual an tiang chi hi atak taka pathloi nikher tina ni lova tlema pavalai deu tlangwal zinga pola tal pei tho ho hi pathloi rual tinan soi mai thin ani reilo te a chuan changel hna la te po an lo thleng towa satui hang rim chuan hnara verdu sat hle mai lalle upa hawero chu lalina zu khonin ti sang vor chuan an lang renga pa ho then khat po lalmuala nilum hnung puakin zun lo khon ve lata tlangwal te ro chu an thuam thaber bertenen zolbuk moin nula ho la mualam huna nal lo hlau chuan pe bukan khim fer fur mai boka chun wang lai ni chuan lalin lam thom chu thachowin tuium so chuan an zai dala uparu ma chuan si pui khuang beng thiam pathloi te bonga har vil lai chu ko chowin an rita hep mai pa ho lungleng la chu zubel nen lalmual lama chuan aron fuan khom ve zela ani renga an leido ne talangin chapchar kut po an mang theilawania fawang olena po eng ruai an ni silo lunglen na tham zet chu ani to rengani nakin dewa chuan lalina tang chuan ronin kwa chuakin
lal muala chuan pa ho nen mualan lam chu anita hot maya naupang ho chuan mau thein zu chu lo sem bokin an richel chul to maya tlangwal ho po aron thleng phei rang khop mai upalal awalukai phur pheng chuan min en mana zu choiru lotilu lungin zubel chu leikapuya chuan an hungtlar dul maya ruai the ma zong chu apuya noin an chai ta mup mai ni te bonga po an tul hnem deuh ni turani a ir uk to maya ruai the don ruaya chuan du tokin mi pui ho chu lal chuan a thut tir ta zanin zong lalmuala hian nula le tlangwal ten zailam kan thayanga zubel te kha ron pukhom ze lang cheu hei ruai kan the main mi pui ta hriat tir tur kan neya reilo te hun kan an la lokange ka kianga ding hi chu in hre theuin karinga si pui khotlang ta na a theina zong hlan tu sa le rala kan tong chan le kan muan na pasal tharo phoa ania ma se voinia tang chuan uparo phoa kan ti to don ani an ti chuan si pui khomi pui te chuan lo au hul maya chuta lal chuan a kut ron phar chuakin kanupa le kan pasal tha te hian katlangwal huai sen te zinga an hnung dola silai choitlak min thlang chuaka chu uparo pho hian an soisela chungmi te chu silai kan hlan don ani a han ti chuan mi pui chun re zui duk maya ro pho chu muang chang lo pen chuakin si pui walrol huai sen teu amal hian silai dong tlak vekin nia inzara voini thleng thei hi kan ni ma se tuna tan chuan pasal tha te thlan chua te hi kanan hlan photanga midang khanin phu ve love kan ti na lama ni lova he thil hian si pui walrol te inelna thiang hlima a hruailu don chewa tin kan hlan tura te poin mo phurna sang le zual an kowatla ti hria sela han ti charin tuna an mingkalam chua piang te hi leka puyaron chuang kai ro se tin thangbi ka lera te laile rual hnola te chu an mingan lama chungmi te chu bangbo le trida khian leka puya chuan an ding zum dai maya lal churon pen chuakin nangni pali hi katlangwal huai sen te nia pasal tha te hnung zuya pasal tha tia ko tlang ni turin ka hual chewin ka beisei chewani kan beise na ti hlo ting ngei turin du sakna po ka hlana cheu chumi tur chuan hei he silai hi lom takin ka hlana cheu tin silai le fungki chu apeta an rin lo deu mai hian siam sanga le deng liana chu amasa ron dingin uarzet thian kutan beng ta mi pui te po chun lo zomin ari khianan rita hul mai biga te ho ro chu an ke zung pui tomin an mel ngai chu an mel ran maya chu ta lal chuan khaile tuna chuan roi the toila zanlama nula le tlangwal ten lalmual hiron moile don nia han tin tlangwal ho chuan phur zet thian roi chun buat saita liam tur te po sa le satui te chu suain si pui khua chuan million le mite in thliarna om map lovin an cheza sunga se sarum el o le vok samui mak maite a chek tui khafak mai le a tui pui hang mom mak maite chuan ruai chun kilta lal chuan a chi bom hongin mitin mai chuan chin liak bok nen chumini zet chu an vatlai tak em zanlama an mabak hreran chuan lian vunga po abar lian tun vio maya shok bokal rulin setui hang chuan an tleng thale zet zong damman hi omati hlia mai ni zanlama chuan lalmual hmun hranga mei pui chepin nula tlangwal ho chuan an pan khom ngua maya dar pui le soite po churan in chom nakin mi mitan la in enan hlo vio maya chuti la in chunga le siam hliri chunga po mi mita fu vio maya lian vunga le thang vunga te ro chu atam lam thlek na chuan an thleve mai maya
liền vùng ari ru tắc ai rõ chuan làm zoli chu lo chuak ve se ti hle mai a be se yang tak chuan lal chuan chemi khu dar pui te kia khon zulam ve to iu te ponom khu a ti ta hlau mai làm zoli po phur fe chuan a u te lama chuan ron tlan thlain chu zan zet zong liền vunga tan chuan zan riat reng tlak ani molang le ole khati zong kha emi thena tana kan da thei chu alo ni le ta thule ma chuan cholni zan hi all lovin kan an da tlang ria hei hi a chan chu kan soi to kha